Tukchhuak nuam vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan thinlunga kraws inphun tih thupuiah kan hmang dawn ang a. Hei tunkar hi Lal Isua lungngaihna hapta Passion Week kan hmang mek a ni a. Tukin atang hianin kraws lam kan thlir tan dawn a ni. Galatia bungruk chang 14 thu hi lo chhiar leh hmasa lawk ilangin. Kerawh chuan kan Lalpa Isua Krista kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu chumi zarah chuan khawvel hi ka tan khenbehin a awm ta, kei pawh khawvel tan khenbehin ka awm a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Kan ramah hian kraws phun movement ka ti mai a, a nasa em em a. Thlarauva harhna leh hlimna boruakin kraws phun a hring chhuak a. Kawng sirah te, tlangah te, hmun hrang hrangah kraws kan phun thluah thluah mai. Hei hian Kristian ram kan nih zia leh Kristian te chhinchhiahna kraws kan ngaihsan zia chiang takin a tarlangin ka hria a, a ropui khawp mai. Chuvang chuan hei hi kei chuan kraws phun movement ka ti mai a. Kan la phun zel te pawh a rinawm e. Khawvela cross lian ber nia an sawi chu Bulb Knob tlang, South Illinois hmuna tlangah khuanin a ni a, USA ah khuan. A san zawng hi feet 111 zet a sang a nia, hmun hrang hrang atangin a lang phak a ni an ti a ni. Tin, Brazil khawpui bula Isua lim an din lianpui mai pawh khu Christ the Redeemer tih a hming an phuah a. A vang ringawt pawh hi feet 92 zet a ni a, a san zawng hi feet 125 zet a sang a ni. A ropui muah muah khawp mai. Nimahsela, Cross lem phun ropui tak tak te aiin Ringtu thinlunga Kraws inphun hi Lalpa tan a hmuhnawm zawk a. Chu Kraws-ah chuan ringtu tak tak Kristian ni satliah lo chu taima takin nitin a inkheng bet thin a ni. A khawvel chakna te, amah a mihring hlui zia lo tho kang leh tham tham thin te chu a buan phat phat thin a. Kraws lem ni lovin nitin kraws tak tak put chu a hna leh a buaipui lian ber a ni thin a ni. A thinlunga kraws phuna kraws tung ding turin sum a seng hran pah lo na a, a mittui leh a thlan tui erawh a rilru a ngaihtuahna te nen nasa takin a seng thin a ni. Tisa lamah pawh tam tak a chan thin a ni. Vawiinah hian eng hna pawh kan thawk mai thei. Lo lam hna, huan lam hna, office lam hna, zirtirna lam hna a ni emaw, eng pawh ni rawh se. Kan nuna kraws phun tawh sa sawh nghet thar zel tur hianin minute nga lek tal vawiinah hian Lalpa hnenah mahni inkheng betin inhlan thar leh teh ang u. Nimin lama mi kha kan ring thei tawh lo va, nitin a thar zel a, Lalpa hnena kan inhlan thar a, keimahnia khawvel lo nung leh thin hi kan khen beh a, keini pawh khawvel tan kheng bet a, khawvel pawh kheng bet zel tur hian tih tur kan nei a ni. Chuvang chuan vawiinah hian thinlunga kraws inphun chunga khawlaia kan hnathawhnaah Kan ṭuan leh ṭheuh a pawimawh ang. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. I ṭawngṭai ang u. Lalpa kan Pathian, nangin i thu-ah min hrilh a. Nitin mahni hrehawm pawisa lova i kraws pu turin min ko va. Lalpa kraws hi kan phun ṭhin nimahsela kraws hi put turin nangin min pe a. Nang pawhin i thihna kraws i lo pu tawh a. Chumi zara malsawmna changtu kan lo ni. Vawiinah hian keini pawhin i kraws kan put avanga midang tana malsawmna kan nih theihna turin khawngaih takin kan thinlunga kraws phun a, chumi sawhnghet tura nitin thia inhlanna nen kan nun hi i hnenah kan hlan thar zel theih nan che min tanpui la. He thuchah tawi te hmang hian nangin kan hnenah thu sawi ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.